Wap zau chanila kan lo lo ma che pasal tha kap moya sakmel rau thaleng ziek tu tluang te pa zo te sakap tu le amei sat tu te hi an mut athiang lova an ai don zana chuan an tlai var nge ngai ni chumi zan po chuan lal le khon pol te chuan zubel lian pui an ron pulu zut maya a thian te an tuai lo hle boka valu pa ro ko nga chuan tlai var rin pei atin bul aron tan bok ne chu mei thai in tereu te a chuan an ri bung tamai an thom she in midang po an ron in lan zela an din mun hrethiamin kutruaka chu ina kal chu mitem te chawan ni chu mi jan chuan atuka an thil ti tur rengin tu ma an rui buai lova sapui aina a tel turin lal po a in soi taboka atuka mei chi cheya a in chei huna an lal hova an han chavel tur chu mu chakin an zasek to maya then khat chu an nui alo zaloka an ai huna chuan nui arem to don si lo eng ang po in che sela nui oi ani lo simani atuka sakei an ai zet zong tam tak chuan an voi khat mu na ani boka an nui sa in sum har an tik her mai pasal thathuam fam kim hu in be sei khan mi che thom no in belin sakei an han tiriam tak mai chu nui lo har an tingei mai an lal dur kiar tak mai mi che thom no in bela sai ha beng be aron be chuak zet chu om ang lo hi an tilutuka pasal thapian dik zei zoi ho chu anin me pian zoka pachang mewin tui burlu an han ham khuluai mai te chu nui zat thak tak hi an ringot mai a tho ni na tan anin lan le chuan an thom fam kim nen an non chuak ta thonga chumi tum chuan ama a an lo mu dan nen chuan adang ta dai mai le silai an ron lon una malcho an pe a sakei ai tu chuan sakei mit chu saku hlingin a kher chuak zui nga la sakei mit chu a pai bo daya diriam dan chi sanga an diriam nu chuan an du tok ta tlai lama lal upa te chuan sakei ruang chu zonin daya an pai zui nga la no pang ho chuan chumini a pasal tha khu sa zia chu an zir na sa hle thina ni pol kut alo naya mitin mai chu kut sa zongin an phe suo maya kap moi te pani chuan thang kamin kut sa tu chu an tuak ve a rem changa awalu pa hoin sapela ram chu chu rot an tung thona in mithen khat kut sa rem chang lo te an lo ompal takin ti in midang tan an kam ani ber chuti lain rikhu ma chu athin adam thei tlat lo kap moi chu a hril don nge lal ne na ti chu a buain a in khap na sa hle mai a ril ru chu siam fel thuain lal ne na soi chu a tikluta ni khat chu walu pa ro ku nga chuan a jing leng a du aya rei a len awangin man mo takin in lampanin a hoa chuti lai chuan rikhu ma chuan lo awin thupoi mo takhrel tur anei thu asoya roku nga chuan man sana akom na chuan ra tha achu nge donin ria tlai to deu ma se ngai pui mo tha a ria ta wangin apan pheya leika puya chuan an thudu na riku ma chuan vum to na hne na tanga a thil hriat zong le thil ti atum dan zong te chu roku nga hne na chuan a hril fai ta veka ka moya hne na lo soi chong tur le lal hne na ama nge in thlen atum thu chu a soi fai ta phia ra roku nga chuan
athil ti tura chuan eng angin vauma se tilang nge turin alo hril thunga tuk thuan ei pel to lamani wangin a ho santa a vom to na chuan rikhu ma che zia chu ral khata tangin alo thlir renga in alu dona an in lam hoya akutum a han lek zau a mu chuan a hun atop don nai ti hrethiamin ama hun a man dan tur chu a suang tuan a sa hle mai chumi ni chu ti tur hre tho ma se a tha a za thlot lo ani ang ina omni a khama rikhu ma ramkal chu ma deuh taka a hoa in chunga engma tho tur a nei lo wangin tlai ni thuai se ati kher mai vom to na in chu rum tak tak hian amela a sot lem hleilawa chu ti lain vom to na chuan rikhu ma che zia chu a mu mai hau lo mai eng emutak ti atum mani ti chu a hria a thil tum chu atana thil lom om ani hau lawang le khuwa alo tlai ta rikhu ma po chu lal in lama chuan a chowa chutia lal in pan pa chuan a kutum chu a lek le zau zau thina rala tanga lo mutu tan po a thin rim hle ani ti chu a hriat thei ani lal in alu thleng chuan vom to na chuan alo thlir renga du thlan tur pakhat chi anei chumi ti tur chuan a in buat sei ngal zung zunga a chung te ero chu engma a hril hran lova ama in a in buat sei mop maya a silai chu la in a han sufaya a zen den sa te chu fungki khata thunin adang zong chu mau bura thataka khungin ada tha a thi le dar local that te chu la chuakin a sufaya thataka funin ol sam taka lak mai thei turin ada boka a chung te chuan a thil ti chu an mu in a ngai na an hrelo kher mai a mela chuan zo ngam chi ni a an hriat lo awangin engma an zot lo ani angin an en liam top mai ani zanri an kila an zanri kil po chu mu malin a hrelo a ril ru to lutuk chuan arbo a zong me kani chuti lai chuan tlangau pa lo kalin e khai in cho e lai ani mo puvom to na hi kan lal pa in naktuk zinga lal ina local se atia karon silani atia vom to na chung te chuan ron kil veng hal ro cho i ei to em ni an lo tia ani chuan ke ei kham chawani pur takin ei ro ka va hole to zo kange tin a chu sana tlangau pa chuan hu chuan vom to na chuan zan re ei kham sa piang kha khuwa chu san turin in siam ru khuwa hi zan ina kan chu san nge yangai he lal zabuang hnoya hian ko ompe to lo zan in zan ria kan chu sanang atia zinga chuan ka moya po ma taka thowin an in lam chu apan meka anu ama chawa akal san thin chu angai tu hle thin mai zulbu ka riak lova an ina ria mai adu chang atam ema ngai tu na dang siam thale in asia achan chu anu in ama chawa in alo ngak le sahuai le ral khipui ilo fashan te po tok thei an nia chuti laya ria pui tu nei lawa anu in alo ngak thin chu aril ru anuam meu lawani chutia in ngai tu chunga in pana akal lai chuan tlangau pa chuan nung lama tangin aron awa tlangau pa chuan lal ina leng turin alo som hi ania in lam pan ta lo chuan lal in lam chu an pan ta zoka lal ina chuan lal khon bol tele valu pa ro kunga le valu pa zanu ka te chu an lo om ve a lal chuan valu pa hne na chuan a thriatang ang seiturin a han thia ka moya a chi ai lu tuk lo nan a thil hriat chu seiturin a han soma valu pa ro kunga chuan rikhu man hne na tanga a thil hriat zong chu toy kim takin a han soya
ka moya mel an han en chuan a dang lam vak tik lo ka moya mel dang lam vak lo chu mak an ti in a chan an han zo chuan ka moya chuan ka hrevek to lo a fin fian na tur ka ngai tu mek zo ka ni tuna i thil soi zong zong kha rikhu manen an ti ti ka ngai tha ka tangin ka hrevek to a kapa thi zana an salulum na a kapa zufang a in tirpo ka chia ama ka ngeya asoi ka ngak mai ani tin alo chang then maya lal ina om te chuan ka moya rel ru an hriat chuan an khonga in an ator dan tu te po an hriat thiam pui hle mai chutia an ngoi thap lai chuan tlangau pa chu ron lutin lal zabuang hne na chuan lal pa vom to na te anom to hau lo mai an in chu an dowa ka han awa tu man min chang lo an sum huna reife ka oma thom ka nei poin min chom tu an om mi alo mai hril hai mel taka ding chungin a han tia lal chuan e hiu min fin khala a in ngain khua alo chu asan ani mel ve ho i va chianangu ti le tho arwala tuk thuan ei hun to lalpa hnung zuya anin zui chuak chu alo mutu te chuan mak an ti kher mai vom to na in an vathen chuan anin chung chu alo ruak huai maya man mo taka chu san ti hriat takhian in chung chu alo nok nuai mai boka an ina chuan thil hlu eng ma kalsan an nei lo ti hriat takin alo ruak huai mai ani lal zabuanga chu thin rim takin aru ngata upamin zalu te chuan engkim shalokin azana zanin achua san ani me an thil hlu le arte chanin ang kalpui ani don hi atia lal chuan misual chu lawin an tlan ti zong zong anei ta ni akal na lam kan chui zui mai don em ni a han ti chuan ka moya chuan chui zui angai san lawang keiman an chan tur dik tak chu kalapeang ti in alo chang khau maya valu paro kunga chuan lawa tan chiana na zui kher chu tha ka ti vela ve ati sual man tel turin ama bok ain barlut le mai na ni karin ni anu pui fanaute iti thabar lutuk lawang u misang le sa sang chuan adu chu azong mu thin ti in alo tuin hi ve boka lal chuan aru ka achuak chu athazo ke no chu tho tur ania no chu ngai lawin alo chuak chu kan ti tur min ti khala ngaila atha ani mai a ha dam thak zo ke atia kan chuak ta sa abu din mun i enangu a han ti zuya abu zem an han mu chuan bu chu alo tam phiana kum chan ve zet hak to ma se an bu zem chan ve aya sang ma tur hi alo la oma lal chuan bu kha alaya hanrin te u atia upazi nga pakhat chuan mul chu la in alaya chuan a hanrina lal chuan arin le lam zawk hi ka chan ania a le lam zawk hi ka khuchunga mi har sa ten an changang voina kan valu pa ho hian tlangwal then katin chuan cham mai tur le bu zem phai deute lo en kwal sela an ni chu sem ro se tlaya ka moya thlahual nan vom to na vokal san hian lalina chalui kan kil ho don nia tu ma bang lavin in local vek don nia tlangwal ho po chu in thlashung lavin kil vek turani ho i ho tong u tuk chuan ei o hun tamai done atia an ho tlang ta lal rut na le zo na reng chu lal upaten an chang lova val upa le ka moiten an chang deuh zela vom to na kha zui tu po ni se tlangwal kuta da tho tur ani wangin an in rol du lawani an du dan chu ain ang vek thawa an lo in rol buai du lo mai zo ka ni vom to na ter ero chu lafe ang kal nu chuan
mấy cher te chi in chaklam an pana chaklama poi khua engemaw ber chu bel an ril ruka atira chuan falam lam pan an ril ruk kha ania ma se lusei ram dep poi ho lal chu bela lusei khua alo hriat chian to te beya lal laka tlak tum thei dan a om a ringani aril ruwa chuan van tlang chung lama om thei dan ngai tu chu a om reng to mai ani fing vervek takania wangin rem chang a om chuan a mu mai ho lawang ka moi te po kut in bot sei nan kut sa zonga ram chu chu an ril ruwa a om reng to a thil dang hriat lok lo boina engemaw hi alo om ze lawangin an du anga ma in an chuak thei lo zawk ani chuti rualin a pu te khua zina nupui nei chungchang te po soipui adu ani a remani chuan chapchar lama zin mai chu thazokin a hria chuti rualin thlo malak chungchang khenga hol thei ani awangin ramtuk thla ma a zin thei ero chu adu ber thungani kut sa tur buai puin mitin chu an che suau hi ani ber to a vom to na ui tak chu an om lo ani mel mi an huai chi in a chapo ema mi ngai nat a lo ani nge yang than siama ero chu a thian te pani ai khupale nol vungate ero chuan an ngai ve hle mai ho tu ena an lo en ania wangin atel lo chuan bai vai riu hian an hria ni pol kon khua po an pung ve seta tuna chuan in zakhua anin chal ve ta tun ma a veng thlang le mual veng in epna bo ru kom thin po kha are to a vom to na te anga mani masial takathil titu an om tak lo wangin kho in lungrual tak an nia ka moya po anu in aladam pui ve trek wangin mallutuka chuan a in ngai bik lo chuti rualin an lal achunga a tha ema then rual thate an lo felin in nga na tlak an lo ni bok nen hemi kuma an kut buat sai po hi an ur don hle in alangani valupa ro kunga ho chuan ramchuk turin anin buat saya an silai lo te photangin an den bel boka kap moya po silai pua ramwa hun anei tlem boka ro khol na lian tak anei ani lo chuan kal ngei chu tumin a in buat sei ve sawa anu ama chawa kal san chu hre viau ma se lo ria pui turin zapia kanau te chu angen tangota an nei po chuan ngai tu lo turin an lo sila an lo ria pui thei don ti a hriat chuan alom tak zatani asilai chu hrufain lalin fungki apek chu atuai num thaboka atliang hlar maya achunga chuan silai zen chu anho thei to kan ho a ai nak chuak ve ta zapia kanen chuan kot chua lampanin an kala kot chua chuan a thian te chu an lo om nual to a rual ke ma po alo tel ve don ta chuti rualin rikhuma lo lang ve chu an hrethiam lo dona ma se valupain a somiu wangin a tel ve tul ti na ani nge yang midang phur hi hlo chamna an ti thina wangin an pom mai chu angai ani hring nol turin zaloma chu valupa chuan a hantia zaloma chuan silai chu kholam hoi zongin a han kap dur maya ti chuan ramlam pan chuan an kalta an lo kal to na le an hriat chin ram midangin an lo ti ru ke em zuksi ngo chu an pan le ta classic lai ania khua awat to boka chol lavin an kalze la zo tui chu inin an ding loka chol lavin an kal tum na lam chu an pan ze la pa mei jan ria cha chum hun vela chuan an thleng ta an buk sakna hlui an thlen chuan an buk chu a mingin alo lom ve tok toka chulai vela chuan sanhu te chu a chiar dup maya
an in ngat fel chu vai bel te zu in an chol ko muang leka chumi nuwa na an in sema an buk lui chu thiatin buk thar sakna tu chuan an bung ta sang sanga na tho tur in ko mu angai lo kher mai an mazon thewa ti tur om chu an ti sang sang mai ani reilo te a buk chu an pe fel thuaya mei an nuna chuti lain then katin thing an lo fom boka maro le thing chu fom polin an chek vum nur to maya rul ki ma po in ati tur hai big lo tui an kal san ta akhata tui an da chu la in tui chu abun chuaka tui omna lam chu apan zui nga la a tui don siam chu lo moi to awangin apaya chang el kor chu siam le in tui ado khat le zung zunga chome tu ngai tu ero atum to lo azui te hi an hlo cham a ring lo hul hua lani tui choi kong asam fai zung zunga tui chu a choi ho le ta ti tur sil angai lo kher mai riku ma chu a in thlasung deuh du khian alanga a thian te chuan an biak tak bor awangin atlang ne sot viau maya vom to na hawa an ram chua chuan an upat na chuangin ol dan an ngai tu thin kha ania chu tiang tur chu emo atia ma se an kowa na om chu tu ma ol tum lava an bun tak su sowa chuan ol lo tum bik chu aza thak ti na chang sia in a thei ang le arem dan ang chuan a cheve sok sok mai ani tholo bik lawa an chek tak sung sunga chuan a ha dam jok dai ani ti sia in ol chu atum bik der lo valupa chuan tunge chaphe zongang kanin zon fel chu kanin zo fel chu ani deuh maya chaphe zong turin tu mober chu chuakila a thang atia chuti lai chuan ral kata tangin mi tu te emo hi an ron kuk ra ya zual ko an ni ringin an phok ra mai lo chon se lin an kiang an lo then chuan ram chua na thuang fam kim nen valupa zanu kale lom kunga te chu an ron langa valupa zanu ka chuan min som ve lo na a kan pani hian in somin kan ron top che u ni in zinga tel thi kan chak lat sia min nar lem lawang chu tin kan ron zom ve top mai che u ni in thiam che lo hian ron tia valupa ro kunga chuan e khai nar la lo ve kan lo lom em zok che u sin nang ni zara akitha tha angho sei kan kap zo kang chu min ron zom du don ti sia ni ila kan som sa tur cheu kha ania tun tum chu pual kon tlangwal I han che tak ang umiang phur tak hian a han tia zanu ka te po chu an lom ngei mai chuti rualin midang lo om te po chuan hupur na ain an lo lom em ani ti chu an mela chuan alang thea an ni la chuan na chang an lo hriat lo zukhap thumbel an ron pai pon zuya an han om khom chu an hlim nge mai zabia ka chuan asilai chu kengin an in biak lut lai chuan arel bota a buk chu zau angai lo ti asia a pani chau chu an no leng ve thei don wangin ti tur om ta lo chu mei ai pa chuan mei pui chunga mei pui na hliau phak lo tur si hian thangte an do a chu mi chunga chuan phak rak da le in sarep angai ani po in sa vom kai zunga urmai thei turin an buat sei lokani sa urna tur an siam zo an thut khamon lai chuan an piamol chak dewa chuan silai ari toy ta phak mai le a silai ria tang chuan a ka fu nge yani ti chu a hre thang tan chuan hai rual ani lo reilo te a chuan zapia ka chuan sakituai a ki chuk tan chu aran a khoza zan mai le buka lo om te chu an lo ding sap hloma riku ma chuan a pasal thazui te chu an duai lo hle ni ti ria nuam ati tel mai an rual tlang boka sakipum khanna na chu reilo te an chan zo thuai mai
a chek rim le a sarim in pol chuan ril atir tram roi maya me puisira chuan roborin an chum so bura valupa zakhu ka beltea chuan don kon vuin anin fo chok sek to mayani bung som pasari na atop ta hospital train arem dan in karon chiara ngai thak num dote alo mani pan in min lo thithiam don nia